Hei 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 pu biak te a sawhthing hmun a nia hei vawiin ni hi kum sanghnih 25 June ni 13 a ni a hei heng hi sawhthing hi cheh vur vek tawh a nia hei a tha hma khawp mai a sawhthing hi an en reng reng hian an hrisel hmel em em mai a hei hi amah het lamah hian a feh a amah pawh kan la zawt tur a ngai ila hei kumin sawhthingah chuan a tha tawh em em mai a ni. Heng lai ho hi cheh vur vek tawh a nia a zia awm tawh khawp mai kuminah hian quintal 15 vel a ling a hei a awm dur tawh mai a ni. Nikumah pawh khan a sawhthing kha a tha em em mai a quintal li hmunah khan quintal 50 vel a thar a tiang vel chu nia engvangin nge a thar tha em em hi hriat te pawh a chak awm a hei heng lai pawh hi cheh vur vek tawh a ni hei a hran pa tak takin a cheh vur hi a thlawh ang tho hian an thlo an chek an chek vur a ah a thlawh an ngaih pawimawh ang tho hian a cheh vur hi an ngai pawimawh hle a ni hei heng lai zawng zawng hi nia heti hian a awm thla vek a aw kuminah hian quintal 15 vel a chiang a ni a ling a ni a cheh vur dan vel kan en ang sawhthing nei tha tur hian cheh vur uluk hi a ngai ve tho a tin a thlawh tluk hian uluk a ngai bawk a hetah hian a cheh vur dan kan en dawn a ni engvangin nge vangtlang sawhthing hi a tak em em bik chhan hi ah khaw dang ang hian kan ling tawp ngai lem lo a kan lin hnuah hian hei hnuhpui te kan in lak zawh ah hian hian kan chek vur tlat thin a hnim hma cheh vur hi tha a hnim hma in cheh vur ngei ngei a ngai a a hnim hnuah chuan tul an a duh bik a tin heng hi heng heng laia hnim awm hi hei Glycerin tak lo te in kah a nia heng hi an lo thang muang a tin an lo thi a chumi chhung chuan cheh vur hi zawh ngei ngei a ngai a hei heti hian cheh vur dan hi kan lo hmu thiam mai ang chu maw bal te pawh a tak dawn chuan cheh vur a linna tur kha dur tha deuhin siam a ngai a chutiang chiah chuan sawhthing pawh lei lama tak thin a nia chutiang chuan chehvur uluk hi a ngai em em a ni hetiang vangtlang hi chuan vangtlang khua bik hi chuan kan ti deuh vek a hetiang hian kan chehvur deuh tlangpui a chuvangin sawhthing hi. A bin sawm te a bin sawm aia tam te in a thar thin tlangpui a a bin sawm a thar hi an cheh vur pangngai nih chuan a tam zawk hi an ni mai thei a a thenah chuan a bin riat te quintal khatah quintal riat te nia ani pu biak te hian nikumah khan quintal li hmunah quintal 50 a thar a. Kuminah hian quintal 15 a ling leh a hei heti hian tun kumah pawhin a sawhthing hi tha hle mai umm a lin lin tam teuh ai pawh hian enkawl theih tawk lin hi a fuh zawk phian a umm tam deuh lin a cheh vur te tin a vitamin tih te. Kan a kan enkawl leh theih si loh chuan ah a fuh lo zawk phian a chuvangin enkawl theih thar hlawk tur si a kan enkawl theih hi a fuh zawk tlangpui a ni. Lin teuh enkawl theih tho chu a tha a. Umm ni e, lin teuh enkawl theih tho hi a thar pawh tam nge nge amaherawhchu lin teuh hian kan enkawl seng lo duh khawp mai a, hei hetiang hian cheh vur vek a ni. Sawhthing khi nei tak tur chuan a hmasa berah chuan a hmun tur hi thlan uluk a ngai hle mai a, lei lei chhe deuh mai a lin ve teuh hian awmzia awm vak lo a, a hmun tur hi sawhthing ngeih ram a ni em tih te pawh hi kan hriat a kan zir chian ve deuh a ngai a ni. Sawhthing ngeih lo ram deuhah hi chuan a tam duh em em mai a. Chutiang chuan a hmun hi a hmasa berah chuan uluk a ngai hle a ni. Hei kumin sawhthingah chuan a tha ber pawl te zing ami a ni tawh awm e. Tihian a neitu ten an chek vur char char a, ruahtui a rawn tla bawk a, an ngeih em em mai a ni. Khi khi lam te pawh khian thlir ila hei a tha leh tawh em em mai a ni. Sawhthing nei tha tur chuan enkawl uluk ve a ngai a, enkawl uluk theih chuan si loh chuan sawhthing neih that te hi a har em em mai a. Hei heti hian an sawhthing kumin sawhthing pawh hi a tha tawh khawp mai ni kum lama video kan hmuh kan dah tawh kha nakinah tun video ah pawhin kan ti lang anga quintal li hmuna quintal sawmnga tharna te pawh kha a zim a ni. Tin han cheh vur thlap hi chuan sawhthing hi a nalh duh bik em em mai a, a tak na nana chuan sawng te te hi awm ve lo a, sawhthing hi a fai em em mai zel a, chu chu a la tu tur vai te pawh hian an duh a ni. Hei vangtlang sawhthing an ti deuh kher na chhan thin pawh hi a nia chutiang chuan kan han ti zel a umm lo lo entawn duh lo ti ve duh kan awm chuan lo tih ve kha a theih reng a ni tihian sawhthing tunah hian a then chu pahnih ten pakhat ten a peng a awm tawh a chutiang a pen tam hi chuan cheh vur te hi a har tawh a che a pen tam hmain cheh vur hi kan ngaih pawimawh em em a tul a ni. Hei cheh vur tawh ania tin hetlem kawng thlang lampang hi cheh vur tawh a ni bawk a a cheh vur han tih hian rih vur satliah a awm a a bi zoh a bi zoh a cheh vur tur a ni kan sawi tawh ang khan lei lama tak mai ni vangin a bi zoh sak te hi an ngai ve a tak tur phei chuan chu kan hriat a pawimawh hle a ni tin a bitin han cheh vur hi hau tak khawp mai hau tak chu a kung hi engzat nge awm ang kung tin han cheh vur tur khan hau tak amaherawhchu thar tam tur chuan chu chu a ngai si a hei hetlai kan hmuh ang hian kan cheh vur hi nakinah chuan a rawn ruah tui te an tla chho leng a a rawn thang dawk zawk zawk dawn a ni. Helai kawng chung phei pu biak te sawhthing hmun lo ni ve leh thung a ni hi kan khua. A sawhthing nei tha thin a nia kumin pawh hian nei ziahawm khawp mai. Heng sawhthing hmun hi a tha khawp mai a kan sawi tawng khan hei chehbur bi zauh hi an ngai pawimawh em em mai a ni. A bi hi kum tin in chek vur em? Chek vur loh kum kan nei lo. Eng nge chu chu that a that na? Bi chek vur leh vur loh chu a tak hlei lutuk. In ri rial hian chek vur leh vur loh awm tlang sela a hriat hran lutuk tak hlei tak a ni. Ani leh ni kum khan quintal ang zat nge i lin le? A hnaiah khan quintal li ka ling a. A hla khan quintal 11 ka ling a, vai chuan 15 a nih chu. Quintal za chuang i thar em? A ni lo, quintal za chuang hi kum engzat nge i thar tawh ang? Kum li vel bawr a ni ang a. Kum li, kum li chhung quintal za chuang zel a la thar a ni. Chuvangin a cheh vur hi a hlawk a ni tih hi a hriat reng mai a hei kumin an sawhthing pawh hi a tam vak te a nih loh chuan a thar hlawk leh hle turah ngai ila in chek vur tha em em mai a video lo en tu te pawn a cheh vur sawhthing nei Tam leh nei tak tur chuan chehvur hi ngaih pawimawh hle tur a ni. Kan chehvur hian sawhthing a ti hrisel a, chu chuan sawhthing tak kha a ti tha em em mai a ni. Umm ani hian kum li chhung chu quintal za chuang a thar zel tawh a, a chehvur zel bawk a. Chutiang ang chuan a enkawl thin a ni. Kuminah pawh hian quintal za chuang a thar leh a. Aw ni kum a niang chu sanghnih 24 ah khan sanghnih 25 lo chu tun ami hi ania engzat nge a thar leh ang kum tawp lamah a hriat tur a ngai ila Pathianin Pathian zarah tam tak thar leh turah ngai ila quintal 15 thar chinga a ling a a bin sawm vel a thar chuan quintal 150 chho vel a ni a nikumah quintal li hmunah pawh quintal 50 a bin sawm aia tam a thar a ni chutiang ang chu a thar thei a chutiang ang thar tur chuan. Ahh keini ang an chhuan lam ber chu chehvur hi a ni. Hei hei kan nu pawn a chek vur ve nasa mai helai chho hi kan sawh thing hmun a nia hei heti lam hi helai chho hi kan sawh thing hmun ve a nih hi. Umm tihian keini pawhin kan chek vur vek dawn a ni pu biak te tih kan en tawn a a lin hunah kan ling a a tur kah hunah kan kap bawk a a cheh a cheh vur hunah kan chek vur bawk a kan neih tak ve loh mai chutiang pawh kan la neih tak lo a kan la neih tam tho chuan a chhan kan hre tawh dawn lo kan inri bawk si a. Hei tiang kan han chek vur ve a keini lam pawhin het lam hi kan sawh thing lam an en vei ila tlai chho hi kan sawh thing ve a nih hi hei hi cheh vur vek ta la ngai ve bawk a keini. Hei hei keini lampang hi kan lo ling zing deuh hlek a a cheh vur hi buaithlak a tin cheh vur tur a tam em em mai a. A zing deuh ah phei chuan ahh a lo khat a lo zing tawk hi lo awm a ni. Umm helaiah hian kan lo chhungah hian vahlah in nawlh tui a awp a kan en lawk dawn a ni tlansawn lo tur a ngai ila. Vahlah tui vahlah tui a ni a pawhin a lo awk a. Vahlah tui a nih hi.